Leicester le anu pui keroi chu mudona ruaya in nialin anu pa in ngei lutuk an ni big lova na thatak nei ve ma se Leicester chuan anu pui vun chuar le khalna reng nei lo chu ayai tran ve to a an fanu je ni po teirol de thei tran to ni ve in Leicester te chung kwa hi an ler hlom ema wangin zonglai ang vekin an khosa ani bermai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u Leicester hi ana na chu ning ve to le in pension achak to a nangai thokreng peilawang chi khani ve in patling ho ve tak ani bok Leicester te thenoma chuan sipai pension Frank le anu pui Barbara ile an fapa Ricky te chu an ronin son thara an fapa Ricky hian camera lom ve le in engkim hi record atuma an thenom te chevel chu record ruk sak thinin Ricky bula hi film khur angai thring khop mai Frank te thenoma chuan gay couple ve in thenom thatak ni tumang khan ni ya Frank chuan an thenom loka tuayan wang chuan afapa enkol uluk zualangai ti hrathiamin pastrik tak ania Ricky hi atuai mayang ti hlawin sipai fa te luna school room bika alu tir thina afapa chu lo tuai dau poni se vuak pa tumru ve le in fatuai nei chu khovela athil hlau ber ania Ricky pon apa enkol na chu ha thlak ti chang nei thin ma se hrathiam ve thovin camera alom ero are theilova ngai zonga tan chuan mei chiang nge adu ve bok Leicester tenu pa chu an fanu Jenny Lamen turin an chuaka Jenny hian thian pakhat chelo ve tak Angela nein Leicester chuan chelo atingal view maya anu puya tarto ema wang chuan tlei rol chai rual lo han chai le po chu achaka Angela chu hisab zui ngalin a achil ngalani bera Angela chu biangna hun nein fanu te thian mani se chelo ati view maya a ho nu po chuan ngai tua zui ve rengin anu pui laka aril ru ape thei to lova tlei rol thaktan Angela chu lum pon a hlo duang ti tur khopin a ve ngal ani bermai atuk zing ania Leicester chuan Angela chu angai zon ema wangin a fanu room a lutin a number chu a zonga muin a khol ngala a biak ma chuan Jenny in bual zoran chuakin Angela nen chuan anin bi a Angela chuan tinge min lo khol engma isoi boxi lowa tia hrilin Jenny chuan apa ina khol ti a hrathiama apa hian tlei rol ala lom fu ti hrathiamin apa dan chu thalowa ti ve khop mai Jenny le a thenu chuan class kalin Ricky po chuan zinga aron tel ve a Jenny chuan so tlangwal so kan then omami ania video in kan chevela la reng zel film khurangai sin ti in Angela chu ashrila an thenom tlangwal ron thar chu arukin a star ani bermai Leicester tenu pa chu party na hmuna kalin anu pui chuan pomlai nei ve thokein chu thra ti in a bethangal view maya a pasal ler po ti to na kalain Caroline po alola ler ve view maya hemi tanu pa hi anin khamlo ve ani bermai Leicester chuan an thenom tlangwal Ricky chu ti puin Ricky chuan movie vela soipuya cameraman thatak ani thei thu hrilin Ricky po hi tlangwal ngai nat tak ania Leicester pon ngai na ngalin a ril ruwa ero afanu thianu Angela ba ka omri lo ani Leicester tenu pa chu hoin an ina chuan Angela chu alo lenga pa ber chuan makti hle in a suang tu na khovela chuan a cheng ngala Leicester hna chuan movie an en tur thu thrilin an ina ri ngala tul pon ri ame hialo thu chu asoya Leicester chuan a beer in light chu phu thotin Angela an ina oma wang chuan ngai tu na thalo apungala afanu te ti chu ngai tharu in Angela chuan ipa min en dan hi stratu thei khop mai
tun a hian chakmel deuh sela chuan ka hnial mi lawang ti in a hrila Leicester chuan an tong lo hrevekin Enzelei chuan mi pa adu fit ti chu a hretheia in hnuai lama exar la ngalin ruak ngal ngatin exar ala a an thenom riki chuan lo hmufu in video in a lo covera Leicester khosak phung hi amak thin khop mai atu kania Leicester chu in soi ngalin ge ko pulte bula chuan atlan ve a Enzelei wang chuan tlangwal that le chakin ataksa siam atum na sa ve khop mai Frank chuan an thenom te chu lo clear ve rangin ge ho aten ema wang chuan Leicester po chu ge ni ve tura chuan angaya Leicester chuan Frank chu ron jing chi bain afa par ki nen chuan in chung lama anin zui luta reki chuan CD ho tumin Frank chuan an thenom pa le afa pa chu aring lo dun khop maya ge aten ema wang chuan ge ho chu tha zel adu bok Ricky chuan movie munom tak Leicester chu ho in anin nel ngal viau maya Leicester hian tlei rola star awangin afate rual hankom aduwa afate rual kom adu baka zevedo nan Korean film en chu arat viau maya tlei rola star awangin andu zong le lom zong hriat le nan arwal puipo ni lowa fate rual kom thar le ani Leicester chuan na chu thok ve zelina nupui po angai sakman to lova tleirol chi angai tu towa wang chuan nupui chu du danin lo ompo ni se poiti na pakhat ma anei to lo Keroi chuan ke na kha star ve in mi pasal pomlai chu in stratu tirin nuam antia Keroi po uire in afanu jeni chuan Ricky kha astara Ricky mutur chuan lakto chen chu tilangin Ricky nen chuan hnutea wangin anin ngai zon pha Leicester chuan afanu le anupui om daneng ma hrelovin Angela ina du theina na taksa lo siam ve zela an chung kwa hi Christian chung kwa lo ve khop mai Leicester chuan an thenom tlangwal Ricky chu ngai na sotle in afanu jeni le Ricky leng chuak tur chu miron khol ru oti in a hrila Ricky pa Frank Khan lo thlir rengin afa pa le an thenom pa chu in ngai zong angaya Ricky ruma chuan lutin a CD chu a endika Leicester saruak video alo nei awang chuan angai thalo le in Leicester te in lam chu a thlir renga Ricky le Leicester chu in kom le in Ricky om dan chu pa chuan makati viau maya Leicester englo chu a englo sak anga ngain Frank thin arim ve khop mai Keroi le keina point kop ve zelin pomlai nei ve ania Leicester chuan thikran chuang lovin kein chuan kanupui ka mangai ema kan pani hi chu in kop to lawang ti in Keroi chu athena Keroi ril ru chu na ve le in ngai zong ten an thenta ka chuan pasal te bok an luti a hre chuak ve bok Leicester chu intisek dovin an ina chuan thlan hluamin alo oma Enzelei chu ron lengin pa Leicester iwa sekin iwa chakmel Janie room lama in komang miang ti in asoma Leicester po chuan lo changrang hle in fan ngai lo ram fan dun an tumta ani Frank chuan afa parki chu lo dopin thenom pa nen India ni mo tun lai rol thar ho hian ge pavalai kop in ching riau mai ti in akhoya Ricky chu in soifia na sa viau ma se apa chuan ring zo lovin an in atang chun chuak turin a hrila afa pa chuan tuaya kop anga ngain a hnot chuak zuita ani Janie chuan a thianu Enzelei chu kam khat lakin kapa hi chu mel tai lo te ti in a hrila Enzelei chuan aman min mel masa zo kalom ti in a changa chuti anin hnial bualai chuan Ricky ron thlengin Janie chu leng chuang miang ti in aron soma Enzelei chu email chia ti a hrilin Janie nen chuan tlan dun antuma thenom pa Frank chuan Leicester chu ron mu in engma soilovin aron chuks baya Leicester chuan ge ani lo thu hrilin afa parki po mi papa ngai ani thu chu a hrila Frank chuan hosanin Leicester le Enzelei chi an bangta Keroi chuan silai hum rengin a ril ruana viau maya poi khoi tum ve rengin tu chunga bernge henu ler hi a thin rim hriat a har khop mai
Angelai le Leicester chu in konfalin Angelai chu an kalaka engchi ange idu ti in anzota Leicester chu nang ma hi ka du che lom ka ngai tu arang thin che tia hrilin Angelai chu an idu to kin min song bol theyalom ti in achanga Leicester chu an han stratut mai tumin Angelai chu nula thiang hlimani ti ahria a khongai le dovin nuam ati puidu lova Angelai chu thataka thu hrilin Leicester chu a in muchuaka Angelai chu baruma lutin fanu te thian em han song kortoi su adu big lova an chung ko thalak chu enin nunglama tangin tu ti hriat lo hiam pistolin aron kapa Leicester chu an kap hlumta ani Leicester ruang chu Ricky le Jane chu an ron buwa anu pui kero chu hlau thong hle in silai a thuk ruwa an thren ompa Frank Pontisen lokai na sa hle in Leicester hi tu tha ber nge ni ta ang le